kum sa zakwa somriat le pasari ani a edel huilari le afapa henry huilar te chu dar thalang ma chuan an in cheina vel enin an lo om me ka an nu fa chuan bazarin thom no lei pa an tuma afapa chuan comics le angena a en kuala chutia a en kual mek lai chuan frank ka tongin chupa chuan apuina adila henry a chuan thu titlang ngam mei lovin anu chu apan puya anu hne na chuan pui angai thu chu asoya anu chuan rem ati mei lova amaero chu frank a che dan awang chuan arem tizuya an pathum chuan an in lampang pan chuan an in khal hoa inan chen chuan frank ka chuan an thil leite chu a khai lu puya chutia ina an ommek lai chuan chanchin thar ron langin chanchin thara chuan frank ka tualthattu chungchang chu an puanga local police chuan mipui te chu film khur turin an cha mol mola an che vela chuan chu tualthattu chu ala omnge an hriat thu te po an puanga frank ka chuan an nu pa fa chuan a phuara frank ka chuan an pathuma ei tur bin le voksa te chu asiama henry a chuan a chetlavel chu a en renga a hlau tol tola zo na reng reng a zot ngam to lova anu chu phuar reng ani chung chuan frank ka chuan ei turte a bara zana chuan police chuan chulai mun chu an ron tloa frank ka chuan a hlau thong hle a tukverte chu a chek mal mala anu chu chua zalenin zalen takin an chung kwa chu a om tira zinga chuan thingpui an indu na chanchin buma a frank ka thalak chu henry chuan a thira hlau thon na le shom ti na in akhata a hlau tol tola anu chuan a ron fina ei tur te chu aron ei ve a an in hnunglama an motor tele an thil chhia te chu a siam that saka henry chu in ngai na tir atum ve hle a baseball khel dan te azir tira anu chuan an chetla vel chu a ena frank a hliam chu anu chuan ti dam sak tumin a en kola chuti mek lai chuan an thenom pa chuan thom aron neya frank ka chuan henry chu chang turin atia henry chuan anu awm lo thu chu soin an thenom pa chuan ei tur antana ada that chu aron ken saka an thenom putar akal hnuwa chuan an pathum chuan zalen takin an om hova an thenom putarina aron ken ei tur chu frank ka chuan a eya an nu fa chuan frank ka chuan pit siam dan chu azir tira an pathum chuan hun zalen le hlim om tak chu an hmang chhozela misual tak ani hrema se anu edel ti chuan chu pa chu angai na chhotran hle a an fa pa chuan thil ei mal pa in anu le frank te in ngai na taka an om dun chu a ena zana chuan police chuan kholai chu an ron fang le a frank ka chuan kal adu to thu chu anu hne na chuan asoya anu ero chuan kalri lo turin a hrila a hliam te en koldam angai thu chu a hrila atu ka chuan henry chu dora thillein an tira ina a ho chuan an in chu alo re hle a an thenom nu chu muthu din an thenom nu chuan chua angai awanga afapa ompui turin angena edel di chuan angin na chu apom saka a ho san zuya an thenom nu a ho nuwa chuan frank ka chuan aron fina frank ka chuan chu an thenom no pang miang lo chu kota chuan a in fiam puya zana chuan an thenom nu chuan afapa chu aron lama chutian ti mol lai chuan chanchin thara chuan chhun lama ama om tu chungchang chu an ron puanga chu no pang miang chia lo chuan anu hne na chuan soi atuma anu ero chu thin rimin afapa chu abenga atu ka chuan edel ile frank ka ti chuan henry chu librarya kala an pem na tur chungchang thilte en tur chuan an tira chu hmuna chuan meiche pakhat atonga chu meiche no pang ama ang rual nen chuan an ti duna chu nu chuan anunina ahun tong te ashrila zana chuan henry chuan meiche no pang thu soi kha angai tua zuya apa chuan chuak turin aron soma he apa kan ti hi chu apa tak ama sing tu o afa tenen chuan chutia an chua chuan apa chuan
zirna a hlo thlina wang che chuan lom thu te a hrila zana chuan a fapa chu a thla hoa ina alu chuan anu le Frank te ate chu hlim tak chuan an lo lama an pahnih chuan Henry chu an mut thuta anu chuan Henry hna chuan nun thazok le nun hadam le nuam zok nei tura Canada rama an pem tur thu te chu a hrila Henry chuan apom theilo hle a thian nu ina a thil hril te chu angai tualeta anu ero chuan a fapa chu ko in thil chu hrethiam ram tur chuan a hrila Henry chuan anu ina chutia ati kwal fe nuwa chuan hrethiam ve ta dewin atuka chuan Canada rama pem tur chuan an in pek mol mola an mamo le an du tak tak ni lo te chu an pai thena Frank chuan Henry chu a in pek tam lutuk ti in a hrila amamo lo te chu ani po chuan ada thena a saigal mang chuan in khal chuak le in a thian nu nen chuan le ya chuan an ti a thian nu chuan an trip nei tur chungchang te chu azot non le a Henry chu thok le khata in puang thutin trip nei tura kal turan ni lo thu chu asoya Canada rama tan che tura rem an ruat thu chu a hril tarawa an thian dun chuan lui kama chuan kal zui zelin an hung ton te tur te chu an ngai tua a thian nu chuan film pakhat a ena thil thleng te chu a hrila in lama chuan anu le Frank te chu Frank a hliam buai puin an lo buai hle a anu chuan damdoi manga enkol angai thu chu asoya damdoi leitum chuan a motora chuan a chuanga Frank chuan edel di chetla chu a en renga kara chuan pui angai ti hria in alut ve a edel ti chuan hun liam ta a pasal then tak ne na an hun man dun to te chu asoya nu pahlim tak ni in naw te hial apaya thipu ta wangin har sana tam tak atoka doctor te hial arona a mero chu hun har sa tak chu dam dupin paltlang ma se chung thil te chuan sernung lian tak anuna chuan anu chia naw nein fa te hial an neya a maero chu chung thil te chuan an chi ang main azuya raipur a mu ringot po in thil tam tak angai tua leta chung thilawang chuan hun som tak a man thin thu te chu Frank ka hna chuan a hrila an pathum chuan an in chu an ti fai mal mala Henry chuan apa hna ale khathon tur chu aziaka Frank ka hun liam ta chu aron langa a bialnu ina naw apai chu afa ani lo ti khechuakin a thin rim chuan a bialnu chu kut athaka a bialnu chu athizuya Tualthattu chu anita a tlan chereng rengin adam chung nun chu amang ta a tholeni ania Henry chuan apa hna ale khathon tur chu zing taka athona an khuwa police officer chuan Henry chu zinga enge iti tin azota Henry chuan soin chu police chuan ina atha ho thei thu le motora chuan chuang turin Henry chu asoma Henry chu motora chuan chuangin an in thleng chuan atha a police pa po chuan aron zui ve a an nu fa chuan ati ti pui luama an in chunga the chuan aluta an chetla vel chu Frank chuan in chunga tang chuan a en renga hlau thong rengin alo oma Frank chuan kalbo tura sum an mamo thu chu an nu fa hna chuan a hrila an nu fa chuan sum la chuak tur chuan benga chuan an kala beng an thlen chuan beng na thok tu hna chuan an sum nei zong lak chuan du thu chu asoya beng na thok tu chuan chu tianga ti tur chuan manager an biak angai thu chu a hrila manager nen chuan an in bia chu ti lai tak chuan a hlau thong hle a fapa chuan aron puya in beremin beng atang chuan an sum nei zong chu an la chuak ta a in lama thung chuan an thlenom nu chuan aron tlo thuta Frank chuan plumber ang chuan a in soya an thlenom nu ero chuan rin hlel ruk na chu aneya midang an om lo thu de chu a hril zuya an in thathen tangot ta ina chuan an nu fa chuan an ron ho zuya
reilo te hnuwa police ho chuan an ron hnai chila Frank ka chuan an nu fa chuan a phuara kidnap anga lantir chu atuma Frank ka chu police ho chuan an man ta a kumtam taknu aron langa Henry po chu apui tling to hlea an hathona konga po mi hlo tling tak ania Frank kan hena tang chuan lekha dongin jail atanga aron chhuwa tep to thu te chu lekha chuan a inziaka jail atang chuan Frank po chu zalen zuin edel tinen chuan hlim takin dam chung nun te mang tur chuan an om dun ta ani